Bible kan hmu angin pathianin Moses mangin Israel fa te chu an saltan na ai gupta ram atangin a hruai chuaka tuipui sen po ro pui takin Moses hoin an kana ma se Moses chu kanan rama lut velovin Moab muna athi a Joshua hovin Israel fa te chuan Jordan lui kanin Jericho kulle ai khuate an la a Israel fa telama lalpa tangani ti Gibeon mi ten an lo hriatin Israel fa te chu lamtanga an lo siama chu mi thu an chevela amor ho lal panga ten an lo hriatin in thurualin Gibeon khuwa chu an beya Gibeon mi te Joshua hnena zualkovin tanpuina andila ti chuan Joshua le asipai ho te chu Gibeon mi te tanpui tur chuan an thok chuaka amor lal te chu panga lai ni ma se lalpan ado pui awangin Joshua sipai te an chaka chumini chuan Joshua lalpa hnena heti hian thu asoya nia Gibeon khochunga ding rengro nangpo thla a aizalon ruama hian om rengro ti in chumini chuan Joshua sipai ten amor sipai ho chunga phuba anlak zo ma lo chuan ni chu vanlai zo la ding renga thla po a om na nga ya a om reng ani ti Joshua bung som thuwa kan hmua kumsang khat zakua somriat pakhata Israel Air Force 10 Iraq nuclear reactor an bom chiat thu kan hretheu to in arin oma khathil lo thlen dan le khaminia an chet dan chanchin Israeli pilot pariat te jinga an ho tupa team leader Ziv Ras asaidan kan clear ho don ani video masalam te a kan tarlan thin to angin sangkha zakwa somruk chawa friend sarkarin ral thuam le nuclear lam thila Israel ne na an tho dun na ti topin Arab ram te a tho pui tahlawa kumsang khat zakwa somsari a pheichuan Iraq ne na nuclear reactor a hal ta hiala tichuan friends mithiam te na in Iraq chuan nuclear program akalpui chho ngal mial maya aral muang zong chawa nuclear chu mangtura in soin non-proliferation treaty a ming an sign ve thlapa hei wang hian khovel ramlian US le Britain te po in dodal na engma an neilova an thlir liam mai ani ma se Israel ro in ngoi renga thlir liam harsa ati a Iraq in a nuclear program hi a lotlin pui ani ngat chuan nuclear ral thuam siamin chu Israel beiknan po alahmang du nge yang ti aring het bur ani tichuan Israel sarkarin athiam tokin Iraq chu a nuclear program cholsan turin anorin ador boka ma se a lotling lo zel thung ani sangkha zakwa somsari pasaria Israelin prime minister thar anneya chu video ma salam then khat po a kan tarlan to parorum tak Israel ram din ma po a Zionist nam sipai Irgun na commander loni to Menachem Begin kha ania tichuan Menachem Begin po chuan thei to pin Iraq nuclear program ti top ani theinan ma alave a foreign minister Moshe Dayan po in Iraq thunei tu te mai ni lo US le France le Italy roi tu te thlengin adorin asoipuya mase khoiram ma in Israel thu chu an bengkhon thadu chuang lo ani chutiang lo ni ta ka chuan Menachem mangai dana chuan dokan ki lan soifel thei to lo chu ral thuam cheleka soifel angai ti na ani maya ti chuan sangkha zakwa samsari kum top lam atangin Israel sipai abikin Air Force te chu anin buat sai chautan ta ani sangkha zakwa somriat pakhat a Iraq nuclear program a thok atomic scientist pani chu Paris a Mossadin turin an hrai hluma mase Iraq chuan nuclear program chu atop san chuang lova an beitluk mai ani heng hun lai hian Iraq le Iran anin hal hle a Iraq in nuclear ral thuam ane yang ti chu Iran hian an hlau hle a chu wangin sangkha zakwa somriat September thla a Iranian Air Force 10 Iraq nuclear plant chu an beya mase nuclear reactor te hi fuila chom to na thok mup to turanga an ngai awangin a reactor tak bom thengam lovin a control room chau an bom che thei thung ani Iranian Air Force 10 an be hnu lok sangkha zakwa somriat October a
Mossad in Prime Minister Menachem Mahnena thuruk an hrila chu thuruk chu sangkhat zakwa somriat pakhat June thla a Iraq nuclear reactor te chu puitlingin an hna tho tur an thok tan thei to don ti thu hi ania chuti ani chuan aranglama kut an thlak vat angai ti na ania hemi thla vek hian Menachem ma cabinet chuan ngun takin angai tu a member then khatin bom nge yan du lain then khat ero chuan chiat na nasazok athlen an hlo awangin bom lo mai an du thunga ti chuan vote la in member som paruk zinga somin bom an du a parukin bom an du lo ani adu tu an tam zo ka wangin bom tur chuan thuthluk na an siam fel theita ani bom an wathak na mun tur tak nuclear reactor thalak chu Iran thunei tu ten Israel hna an hlan chonga ti chuan Iranian pilot te ti ngam lo ti tur chuan Israeli pilot te ngun le zualin anin buat saya bom thak tur hian F-16 jet fighter pariat ruat ni in chung pilot pariat te zinga an ho tu pa team leader chu Ziv Rush ania konga F-15 panga in an veng bokang June ni somthum sangkhat zakwa somriat pakhata Israelin in thlanpui an ma chandona chumi ma Iraq nuclear reactor hi anwa bom ani chuan in thlan campaign na a beina na satak antok theyani ti Prime Minister Menachem Begin chuan hre chiang hle a Masean Khomwan zel chuan Iraq nuclear reactor chu apuitling lek to ani sia tinna cabinet member zinga po bom du tu an tamjok ve tho awangin in thlanpui po ngak lova chet chua chu an titluta ani June niriat sangkhat zakwa somriat pakhat Israel 12 chung sana a tlailam dar thum le minute somnga panga a chuan Etzion Air Base atangin nam pasal tharwal chu an thlok chuaka sangni pasari kuma the Jewish press chanchin buin an komna a pilot Ziv Rush chuan khami tum khan tu ma in damkima kan ram leilunga kan tum le thei kan be sei to lova kan zinga pakhat tal khachu melma ten min lokap thlange in kan ringa ahma kumloka Iran jet fighter ten nan lo be to awangin Iraq sarkar afiam khur hle a air defense system le an jet fighter thate po in ring renga anom nge kan ringa himdama kan ram leilunga kan tum le vek thei khachu kan be sei phalo ani chuwangin khami tuma Etzion Air Base atanga kan thlo chua khan kan ril ruwa mangtha Israel ti thu te po aron lut theu ani tin na soi melma Iraq sipaiten olsam taka an lo mu mai lo nan nitlak nuwa bom thlak turati an nia maseras chuan hnialin niatlak nu chuan kan target kan hu chiang thei lovanga kan hla palang ti in nitlak ma devin bom chu an thlaka minute ni tling lo khet chungin rasa te thian ho chuan an bom pai pahni theu chu an thlak zo mana bom som paruk zinga pariat chuan reactor afu nia hriat ani hetia an bom te an thlak zo fela Israel pana an let le don lai thleng hian Iraqi jet fighter pakhat ma rasa te be tur hian an ron thlok chuak me lova chu rasa te thian ho hian mak an ti hle ani bom kan thlak fel veka kan rampana kan let le don lai chuan ni atla lek to a mase kan thlo chak ema wangin ni tlak ma chuan engkim kan zo fel mana ni chu atla tareng reng lo maya van lai zo la ding reng ang maya ngai tu na te kan neya ti chuan zo suwa bung som chang som pahni thu nia gibeon khochunga ding reng ro nang po thla a aizalon ruama hian om reng ro ti thu kha re chuakin kanin biak na radio te on trevin chu thu chu kan ho konga kan radio a chuan kan cham ta thewa tin the Jewish press chanchin buin an komna hian asoi ani hetia Iraqi Air Force 10 an nuclear reactor an ven him zo lawa wang hian an president Saddam Hussein na athin rim hle a tichon Western Air Defense Zone na an ho tu pa berle Major Chin chunglam officer zong te chu ti hlum turin thupek a chua hial ni in Middle East Air Force te chanchin zirtu le ziak tu pahni in an ziak ani
tichuan hlotling taka he operation an nei atanga cholkar thum nu a Israelin in thanpui chu ahma chona Menachem Begin bokin ne na changin sarkar na asiam non le ani Iraq sarkarin UN Security Council la alung oilo thu athlena UN Security Council chuan resolution siamin Israel and them thu an chua Iraq an torpui thu le zang na dom na petura Israel an phut thu an soi hial ani US po he resolution pompui tu zinga hian telin Israel nena F-16 jet pali athal tur po suspend nge ani ma se Israel chu azam chuang lova sarkar thar asiam felvele Prime Minister Menachem Begin chu hemikum vek sangkha zakwa samriat pakhat September tha a US a zinin President Ronald Reagan azumuhal ngat ani Israel ram hruai tu te hi chu an pa thei khopa keini pathian le kan ram tan ti thupuya neya mizo nam sipai te po alo tang ve hrep to ten kan ram min han hruai ta chenga Thenom state te nena ram ri buaina kan nei chang po a kan sipai te ram ria an tir du le thin lo te nen hi chuan lo khai khin ve vak ringot lo mai ila ril ru wanuam mai ome tok le ri se next video kan in hmu le theinan he channel hi ilo subscribe ve don nia mang thale